ole ngai thatu te chi bai le ve kule man lai hian lalram zo pui le moi tak mandes lalrama chuan lalfing tak le an pui fel tak te chuan zo an jela lalte nu pa chuan fanuk mel thatak nein an chung kwa chuan an hlim tlang le ani amai ro chu an hlim na chuan je dai lo hle maya lal khon bol jinga pakhat chuan lal chu phachanin sipai te chu ti luina mangin athununa sipai te hena chuan lal chu be tura thu pe in alal thutleng chu alak saka lal chuan hwai chen takin alo be le ta ma se van duai thlak takin anunna achan pha ta ani lalin sipai te abe le lai chuan lal nu chuan lal fanu chu atlan bo pui man hlau maya ama po chuan liamna chatak tuar ma se afanu chu chan chuang ngei tumin ram hnuaya chuan chak takin atlan zela hun rei tak atlan chiat nu in ram hnuaya chuan papia nang tak in te tak te chu a muta a chu in chu pan ngalin kongka chu a han ke kar kara pitar pakhatin kongka chu aron honga lalnu hena chuan tungei ni engthil ngei duwa ti in azota lalnu chuan khongai takin min trampui te ka fanui hi min lo enkol sak turin ka ngen che ni ti in pitar hena chuan asoya achi orlai chu potthla in leya chuan a han thing thi a soi zum le ngala tundin hmuna hi chuan itan engma ti thei ka nei lova ma se thi nupia lamrama chuan kala rulet nge nge yang che ti in pitar hena chuan asoi le ta a chu thu chu asoi zo vele chuan a chau to ema wangin lalnu po chu athi zui ve ta ani chu pitar chu goblin pitar ni in lalfanu te takte mai chu a han ena a khongai ta em maya ti chuan lalnu in angen ang chuan enkol chu adu ta a lalfanu te reute nang nen hian om dun tura ruat sa po kan lo ni mai the chin chu wangin duat takin ke en ko lang che he ina hian kan pani in kan cheng dun don nia ati a lalnu thi chu a han ena thi a hian empty a inzia ka ni hi chu wangin matilda ti in ka kawang chi o mingmoi takpo ani reng alom ti in asoi le a ti chuan lalfanu chu pomin a in te takte a chuan alu pui ta ani goblin pitar enkol na hnuaya chuan matilda chu alo thang lian zela ani telin a hmel chu alo thazwal deuh dewa chu tianga matilda i alo thang lian zela mo chuan goblin pitar chu a hlimin mu nuam ati ema matilda chu alo puitling ta angain thuru khun rei takalo je to chu shil aril ruk ta ani ti chuan hun rem chang a mu vele chuan chu thu chu a choita a ka fanu te reute ilaka hian thil engemaw zep ka neya ma se tuna chuan ilo thang lian ve ta boka ka hril che a hun to in ka hria ani ati a matilda chuan ole kanu chu thil chu apoimo viawem ni ti in alo changa goblin pitar chuan ani na taka chuan ke hi inu dik tak ani lova inu dik tak chanchin le ini na dik tak chu katan po hian thil mak tak alani renga chin ni kha chu helai huna hian liam na chatak tuar chungin inu chu nangma pomin alo kala nangma lo enkol tur chi amin ngen hu in kamhu lai nge chuan aboral zui ta ani ti chuan ka khongai em che wangin inu in min nge nang chuan ka enkol ta che a vo in thlengin chu thuruk chu kalo zep char char ani ka thil ti wang chuan min huwa em ti in matilda hena chuan a soita a matilda chuan nilove kanu engwangin nge ka huan ngotang che nang hian ifanu ang che in dua takin min enkol sei lian ani hi chu wangin kumkhua in katan nu in reng don ani ti in alo changa matilda in achana chuan goblin pitar chu atilom hle ani chu tiang chuan hun chu alo kal zela ni kha chu goblin pitar chuan
Goblin ten kumtina an hman thin party na tel tura somna adonga atira chuan a hlim hle a maze a hmelan dan chu lo danglam le ngalin chu party a chuan mihring telve arem lo awangin a vanu chu a hruai telve theidon lo ti hria in alungai te em a chu a hmu chuan Matilda chuan makati dewa kanu engthil nge ni a enga tinge iwan lungai hmel ve ti in azota Goblin Peter chuan a englawania Goblin Party na tel tura som kani wangin kahlim em a amai ro chu ka hruai tel ve theidon lo cheti ka hriatin kalungai le ta ani helai hmuna hian nangma chawa omtir che hi a himin ka hrilawa chu wangin kalzan che ka hre emani ati a Matilda chuan lungai ma ta che kanu tuna chuan mani ai ning kol ve thei turin kapuitling ve to lom chu ba ka ram hnoi pil ril taka om kan ni hi min tina turin tu ma an lokal lawang chu wangin kanu ril runuam de winkal ro ilo ho ma chu heta hian kalong hak ring don che nia ati a Goblin Peter chuan ole ani chuan a thalom ma che inveng ranin lo omang che kalau let le hma lo chuan heta tang hian lo chuak mi a lo la ni rei lo te hnuwa kalau kir le don nia ti in Matilda chu a shilta a ti chuan party na tel tur chuan a in buat saita a amai ro chu a hlau thon tlata wangin Matilda muthila chuan a chia chuan doi a cham nana tuna chuan tlem chuan karilu po anuam ta dewalom heti hi chuan din hun thlaoma alo ding ani po in ka hre thei ngei dona chan chuak turin rang takin ka hovat mayang ti in angai tu a party na tel tur chuan akal chuak ta ani atuk jinga chuan Matilda chu alo hara mani chawa a hanom ta ka chuan a khua chu a harin aning ta deuh riawa chu wangin pon lambo ruak thler turin ina tang chuan akal chuak ve ta ani pona a han pen chua ve le chuan pheng phelep moi tak mai chu hmu in a zui ta ngala ram hnoya chuan tlan zelin a hriat mi alawin mun pakhat hi alo thleng der to maya Goblin Peter nena an chen ram hnuaya a hmu ve ngai reng lo mihring te le in ro pui tak tak te a han hmu chuan makati in a phur ta em a oi le ka pathian ka khovel pon lam chu hetiang em hian mo yang ti kaloring phak mi a hleinem kanu chu alo la kir don chuang lo boka chu wangin un re lo te chung chu kalate kwal ri ti ang kani na dik tak chung changa hria chhuat thar te po kani pha mai the chin ati a ti chuan anin lama kir le in ama mo turang zong te chu ala khoma chung jinga chuan ama in ven nan magic dam doi natna zong te dam thei po chu akeng tel ve a chu tianga a in pe fel nu chuan ram hnoi tang chuan chuakin khopui chunga chuan akal le ta ani khopui chung mun lun la ya te chuan Matilda chu aleng kwal vela mitam tak thom hnuman to le ro pui tak in bel te a hmu rualin kor che tak in bel chunga ko thler chir vela lo mu mi te thei tak te chu a hmu boka a thil hmu chuan a ril ru khoin chung mi te thei tak te chu alai na ta em a an bula chuan a vakal hnaya putar pakhat chuan nula katuya hale mai khongai takin tuin turlem te tal min pe theyangem ti in Matilda chu alo nge na Matilda chuan chu putar khongai thlak tak mai chu a han ena a khongai em a magic dam doi tui a ken chu tuya polin putar chu a in tir ta a chople chilin putar chu alo chak thar le ta a Matilda chunga chuan alum em a nula engil nei hle mai I chunga hian kalom tak zet ani kanun na I chan chuak ta ni hi min khongaya ka chunga thatna ilan tirang hian keima ang boka mi re thei ve tak te chanpui ve turin kangen che ni an tam lo na sa in an sak lo em to a
an dam kho chuak zo lo ma yang ti ka hlawani ti in Matilda in hena chuan a soya Matilda chuan ole te reng mai an hena chuan min hruai ta che alo ti a ti chuan putar chuan Matilda chu miri thei tak tak te chen na a chuan a hruai ta a Matilda chuan an vai chuan a khongai hlum em a magic dam doi tui mang chuan an nat na chu ati dam sak ta veka Matilda chunga chuan chungmi te chu an lomin an ngai sang em a doctor ro pui tak anga an ngai hial ani chuti lai chuan Matilda te chung kwa ti chevek tu lal khon bol swal takli on a chu nanna khir khan tak vein adam lo ve meka anat na chu anasat to em awangin thopo athau chuak thei to lawani ni kha chu liona mutna chuan sipai pakhat chu alo kala lalber mi soi ka sia danin damdoi lam thiam chungchuang tak mai a oma ani chuan nanna zong zong te ati dam vek thei ni in an soi ani irem ti chuan nangma engkol tur che in helai munai hian kalo hruai do na mi niang ti in liona hena chuan a soita a liona chuan thulomom takani chu arang thei ang berin ron hruai ngal watang che ti in alo changa Matilda in liona chanchin alo sia chuan alo khongai em a tidam turin lalina chuan akalang ngal thuaya Leonan Matilda i alo hmu rual chuan angonga achi or chu munghalin chu chuan ati phuzoka chu lal chung ko thi ani chu a zia chu he nulai hi lal fanu bauta kha ani ti na nyang mo nilo ani theilo thil enge mo ka ti watanga yani ani na dik tak a che chuak ani chuan kalal thutleng hi min chu in ka chan theim ayang ti in angai tu a ti chuan ruang manna asiam ta a Matilda in magic dam doi tui a pek to wangin anat na te chu dam vek to ma se a om chu na ti om takin a handoma ring takin a au chuaka min chanpui te u he nu hi dam doi lam thiam nilovin doi thiam suala ni jok ani min ti na ta tumania veng tu te u man thwai ula tanin thim taka khung nga lang che u ati ta dai maya Matilda thi orlai chu alak sak boka Matilda chuan thilom dan chu a je thiam lovin a shil hai em a nilo do tin min pu ni nang hian do te soi chiang ani ti in lau thong tak chungin a soya ma se tu man a thu soi chu an ngai thlak sak du lawa veng tu te chuan man luin tan in shom taka chuan an khung ta ani tan in chunga Matilda i lungai takle shom ti taka lo umlai chuan chia hlo pitar pakhat chu eitur kengin alo kala lal vanu du tak lal in chunga i lo pen lu rual khan tungei ni ka shingal che ni ichi ora em in zia kha la chung kwa te chin chian ani in lal chung kwa ami chawin anei the ani he khon bol upalio na hian ipa lal chu phatsanin inunen an pani in na takin a hliama an boral phata ani chu athil ti rap thlak tak chu du tok lovin tu na po nang le zel po hi ti na che ala tumani ke in chia hlo changkai lo tak hi min ngai tam sha mang che lal fanu chanpui tur chewin engma ti theipo ka nei lovani hi ti in lungai takin Matilda hena chuan a soita a Matilda chuan thil engkim chiang takamin shila wangin ichunga hian kalom hle mai ka shi thiam che lom ichunga hian ka thinrim mi alawania kan chung ko tan mijin om tak eni angti ka ringa ni ti in chia hlo pitar hna chuan a soya chia hlo pitar hna changa thudik tak a han sha chuan Matilda chu a thinrim em a afin na chu mang changka in apum chu na ti mel takin adoma na jom tak tuar ni om takin a che chula a che thom chu sia in ama veng tu chi pai chu alo tlan ngal wata abul alo thlen vele chuan Matilda chuan a oma chuan lo thamin tanin kongka chuan a so ta chora
veng tu sipai chu ni kho shelovin atluta ani ti chuan Matilda chuan veng tu hnen atang chuan cha bila in chu tanin thim taka tang chuan a chuak theita a amai ro chu vanduai thlak takin Leona chuan lo hmuru in aman nun le ta a Matilda fin zia a hria chuan atan ala hnok thei don ani ti hria in arang the ang berin nuai bo atum ta ani chu wangin a chipai te chu thu pe in Matilda chu hal hlumna hmuna a hruai tir ta a chan chu Matilda chu doi thiam sualanga apuangin chu ti lai chuan doi thiam sual te chu anung chungin an hal hlum thin ani Matilda hal hlum tuma chipai ten an hruai lai chuan mipui te chu an lo pum khoma Matilda chu ring takin a au chuaka nang hi minun rong tak zong ilo ni nge hi kanu le pa te min ti hlum saka chu po chu du tok lovin tuna keima le zel po hi min nuai bo itum le ta ni mo tuna hian min chu angal wat ro ti in Leona hena chuan thinrim takin a soya mi puite lam chu a han hoi le a in vai khan min lo ngai thate u he pa Leona hi mi chual tak le phatsan tu ni hi lal thuthleng alwa theina turin lal le lal nu ati hluma chuan tuna lal fanu kani ti a hriat ve le keipo hi min ti hlum atum ve le ta ni hi ti in mi puite ma a chuan a soita a Matilda thu soi an hria chuan mi puite chu mak ti in an meng phok na sa hle a Matilda thu soi a hria chuan Leona chu ngei om tak hian a han nui luya nang hian lal fanu kani itia lo ani chuan khonge ifin fiana chu ti in Matilda chu anui so a lal fanu ani nge ani ti fin fiana a thi chu Leona an alak sak to wangin Matilda chuan ani na lantir na tur engma dang anei to si lawa chu wangin a thinrim em a ma se chu tiang din hmuna chuan engma ti thei anei ri si lawani ti chuan Leona chuan in ti thei takin Matilda chu thinga a ton be tira hal hlum chu atum ta tak taka chumilai tak chuan putar pakhat Matilda in a chanpui to kha alo pen chuaka Leona hena chuan ani hi doi thiam ani mi alovania keipo hi min chanpuin kanun na min chan him sakani he nulai hi mi sual nelovin mi thatak ani zo kalom chu wangin khongai takin chu asham ro ati a mi puite po chu Matilda chu chhuwa tir turin Leona ma chuan an lo awrwal ve boka ma se Leona chuan mi puite thu soi chu ngai poi mo du lovin Matilda chu hal ngal tumin mei a han ti ala mei alin akan kai don vele chuan Matilda I magic dam doi tui chu lo ke darin mei allaka chuan Matilda chu aveng him ta a mi puite po chu Matilda chu chan tumin Leona be tur chuan an lo pen chuak ve boka ma se sipaite chuan lo be le tin na takin an lo hliam ta hloma ama wanga mi puiten hliam an tuara mo chuan Matilda chu Leona chunga chuan a thinrim zual ta em a Leona chu be tumin a ma a chuan a pen chuak ve ta a ama ero chu anin chakhlei em awangin reilo te a chuan Leona chuan ne in leya chuan atlu chop ta reng mai ani Leona Matilda chu ti hlum lo lo tuma apan mek lai chuan thok le khata Matilda engkol tu goblin pitar kha alo lang thuta a magic mangin Leona kutatang chuan Matilda thi chulak sakin Matilda chu apilet le ta a Matilda kuta omve le chuan thi chu lo eng chuakin chu chuan Matilda chu chakna thar ape a anu goblin pitar chuan doi chamin Matilda chu chakna alo pek bel boka chu a chakna thar mang chuan Matilda chuan miswal Leona chu a hne theita ani Matilda chu an lal fanu ani ti an hria chhuwa chuan mi puite chu an lom em a Matilda chu che bai bukin nasa takin an choi moya Leona ero chu aswal em awangin adam chunga tang turin tan in thim taka an khung ta ani anu goblin pitar tanpui na zara chuan
Matilda chuan apa lal thutthleng chu luain an lal rama chuan ro a rel ta a aro rel na hnuaiah chuan an lal ram chu a ral muangin mipui te pawh chuan nuam an ti in an hlim tlang hle ani.